Tun Olympic neih mekah July ni 29 khan Indian boxer chhuanvawr Mary Kom chuan Colombian hmeichhe boxer Ingrid Valencia chu hneh loin a tla a, hemi chungchangah hian Mary Kom chu a lungawi lo hle a, International Olympic Committee te chungah leh inhnek endiktute chungah a lungawi lohna a sawi lang nual a ni. Kan hriat theuh angin tun Olympic awm mekah Mary Kom hian pre-quarter final-ah flyweight kg 51 category-ah Colombian boxer Ingrid Valencia chu hmachhawnin inkhelh zawha Boxing Task Force te thuthlukna avangin Mary Kom chu 2-3 in chak lo zawkah puan a ni a. He thuthlukna hian Mary Kom chu a ti hrilh hai hle a, ring chhungah erawh nui sangin Valencia chu a lawmpui thiam hle thung. A hmain International Olympic Committee chuan International Boxing Association, AIBA, chu dikhlel taka an thil tih avang leh sum leh pai tih chingpen kawngah a lo ban tawh a, hemi hnu hian Boxing Task Force te chu boxing endik tura ruat ve leh an ni. Press Trust of India, PTI, zawhna chhangin Mary Kom chuan Task Force te thuthlukna hi ka hrethiam thei lo a, Task Force leh International Olympic Committee te ah hian eng thil dik lo nge awm ka hrethiam lo a ni, a ti a. Vawi ruk lai World Champion lo ni tawh Mary Kom chuan keipawh Task Force member chu ka ni a, hetiang inelna angah hi chuan felfai taka thutlukna leh endikna kalpui tur tih pawh ka dawng nasa. Mahse, Task Force te chungah hian eng thil dik lo nge thleng ta tih hi ka hrethiam lo a ni, tiin a lungawi lohna a sawi chhuak nasa hle a ni. Mary Kom chuan sawi chhunzawmin tuna a tumpui Valencia hi a hmain vawi hnih lai a tum tawh thu leh hnehna a chan ve ve thu a sawi a. Inkhelh a zawh khan a tumpui nu ban chu referee in a pharsak a rin loh thu leh Hnehna chu a game khelh atangin a chan ngei a rin thu a sawi a, mahse thutlukna chuan min ṭhawng takzet a ti a ni. Mary Kom chuan inkhelh chungchang sawiin second round-ah unanimous point-a chak tura a inrin laiin thutlukna in 3-2 point an pe chu mak a ti hle a ni. Mary Kom hi kum 38 ni tawhin Olympic lehah chuan kum 40 a pel tawh dawn a. Mary Kom chuan he thil thleng avang hian ka rilru a hnual phah lo a, tunah chuan ka chhungkua enkawl turin ka chawl phawt ang a, inelna eng eng emaw a awm leh chuan tel leh thei ngei turin ka inbuatsaih ang, a ti a ni. Colombian boxer nena an inhnek hma hian Mary Kom chu boxing-a a thawmhnaw hak thin chu thlak tir a ni a. A hmaa game hnih a lo khelh tawhah Mary Kom hian thawmhnaw sen a lo ha thin a, inhnek tan hmaa a thawmhnaw hak thlak tura an tih chu a hrethiam lo hle a ni. Mary Kom chu chak lo zawkah tang mah se Twitter atangin leh hmun hrang hrang atangin duhsaktu leh fuihtu a nei nual a, Union Sports Minister hmasa Kiren Rijiju chuan Mary Kom chu fuihna thu a hlan mai bakah midang tam tak chuan chak lo zawkah tang mah se an thinlungah chuan a champion thu an hrilh a ni.